chang ka chhiar anga Korin thawn khat bunga chang sarih chang riat zoin kan chhiar ange. Korin mite hnena Paula lehkha thawn bunga chang sarih chang riat. Dawidim tel lo in ni ang bawkin chhanghlawm thar in lo nih theih nan dawidim hlui chu thian fai rawh u. Kan kal hlen kutna tur pawh an talh tawh si a, Krista ngei chu. Chuvangin i kut ang u, dawidim hluia kut lovin, nunchhiat leh sualna dawidima kut hek lovin, takna leh dikna chhang dawidim tel lovin i kut zawk ang u. Lalpana thu kan chhiar te a tharin kan zat tan mal min sawm sak theuh rawh se. Zan in hi kal hlen kut hmasa leh kal hlen kut hnuhnung tiin kan rilruah dah ta ila. A hlimthla thlunghlui faten an chan laiin a tak Isua kan chan dan. A hlimthla ran hmanga an lo chan laiin a tak Isua hmanga kan chan dan. Khati khan kan zir chet chet dawn a ni. Tha zawk ti ta ila a fiah mai awm mang e aw thuthlung thar hi. Tha a awm a tha zawk a awm a nia. Dik tak chuan tha ve tak kha awm a ni. Tha zawk hi a awm a. Kan naupan lai kan kawr hak chu a han ta i an tia. Kar khat vel hak chuan khi ta a zakah chuar chho a ti hian. Pawh lai chauh khan a mar a, han thai la hetah a chuar leh a. Kha kha hun a lo kal a lo kal a, hak awih tawh loh tin an tang au lo. Engah nge kan hak tak loh ti chuan puan than tha zawk a chhuah tak vang a ni. Enge ran thisen a inthawi tawh loh tih chuan tha zawk Isua thisen a luan vang a ni. Pathian ropui rawh se, anni ai khan kan tha zawk lo a, tha zawk kan chang a ni tih hi i han hrefiah ila a hlu em mai. A hlut zia hi mihring tawngin a sawi thiam si lo, sawi loh atan kan ui ve si a ni. Dik tak chuan pa pakhat tawngkam thiam lo deuh maiin ka dam chhung ka thil tawn a pawi ka tih ber chu khawthlang ka zin hlain ka pa lo thiah pawi pawl tak a ni. A sawi pawi tum lutuk a, a sawi pawi thiam si lo, pawi pawl tak a ni. A sawi tum kha chu a thuk viau a, a sawina hmanrua kha nei tha lo a. Tichuan thlunghlui Pathian thu leh thlungthar Pathian thu kal dan ka rawn sawi anga, kal hlen kut nena inkung kaih Mosia chanchin kha sawi tel ngai leh dawn ta a. Vawiinah then ka sawi tawh a, a pianpui hnam chu Hebrai mi a ni. Tichuan Hebrai mi e ti lo chuan Aigupta rama piang daih a ni. Engvang maw kan tih chuan Mosia hun hma khan Josephan a pa te chhung kha Aigupta rama ko lut tlat a, Kanaan rama ta kha. Aigupta ramah chuan Gosen ramah a dah a, ram tha tak a ni a. An lo pung chak em em a. Hreawm takin Pharaoh-a siam thona an pung tlat a ni. Heng te ngawi teh sawi in awm lo tiraw? Pianthar hi nawm teh hluaina a ni lem lo a. Thenkhat chuan ka pianthar hma aia kan nawm thu pawh ka hre lo an ti ve tlat. Chhungril nawmna chan tih loh hi chu taksa chuan chuti teh nua kan ni der lo a nia. An en nula hmeltha pawh kan ni chuang lo pianthar hi. Pianthar avanga hmeltha teh sut hi kan awm mang chuang te. Heten kan ni ngar ngar. Eng leh khaw leh ka sawi duh tak chu Aigupta ramah Pharaoh-an ti le theiin ti hrehawm hle mah se, hrehawmna hnuai an pai chawn chawn chung khan Lalpan a hnam thlan an nih zia ti lang a, Malsawma an pung chak em em a. He khawvelah hian ral lian te, ral tlan te, buhfai to te, silhfen to te, nek chepna ten min nang min nang mah se, khatiang min nang lo zawngin a fa nih tir min tum lo. Khatianga min nang chung khan a fa kan nih zia min hrilh thin. Pathian ropui rawh se. Hei Pathian tu kal dan a ni. Tichuan, Mosia lo pian hma khan an pun chak tak em avang khan Pharaoh-a'n hetia thlah liam ngawt chu a fel dawn lo. Beitu ram dang nei ta ila. Min beitu lamah an tang daih ang a, an pakai daih ang a, chhawr tur sal kan nei tawh dawn lo a ni, a ti a. Tihtlem dan a ngaihtuah ta a ni. Tah chuan a ramah dan khauh em em a siam a, tun hnuah chuan Hebrai nuin nau a hrin a, mipa pian chuan tihhlum sak zel tur a ti a. A tihlumtu atana nau chhar mi mawhphurhna pe nghal hmak bawk. Tal chhuak in a awm lo. Mahse Pathian chuan Faro dan khauh tak kha chawk reh ta loin dan dangin hna thawk a, a tihlumtu turte thinlungah khawngaih nan ro a rel ta a, an nun ta zat zat mai a ni. Sinai tlang dan sawmah chuan chhuah ngaihna awm lo, nun ngaihna kan awm lo. Mahse Sinai tlang dan sawm kha Lalpan thiat si loin Kalvari tlangah ro a rel a kan nung tlat. Pathian ropui rawh se, hetiang hi Pathian thu kal dan a ni. A ropui ka ti em mai kei chu. Tah chuan Mosia nu Mosia pa tur a va leng chhuak a Mosia nu tur nupui a nei a, a lo ruak lo ta a, mipa nge ka pai hmeichhia tih en ve theihna an neih loh avang khan a pai tlawt tlat mai a ni. Chanchin lungchhiat thlak tak nei chung hian a hramuan theih. Thutak a harh hi mak deuh asin. Mahni leh Pathian inkarah hlim ru mah ila, nun nei si lo an tlei lutuk hmuh hian a hahthlak tlat. Hei hi ni hrehawm ve chu. Nun a nei lo ni tih hriat ve reng si a tlei tlat chu em ang an thlak deuh mai nia. Mosia nu hian chhan ngai a pai a chhan thei dawn chuang lo va. Mahse a pai a chanchin hriat lohna hian a awm tlei ang hian mi tam tak chu kan chanchin hre lo hian kan tlei phian zel. Kan thian pan Christmas pawi piang thar lo lam nuam ti zawk mah mah a ti. Ang tlat mai ni. A Mosia ve thung pawh chu Hebrai mipa a pai a nih tlat avang khan thih bat tur a pai a ni ta a. Ngawi bat tur pawh an lo thih hmasa a pai a ni. A tih sual a thihpui dawn lo a, a tih loh sual a thihpui dawn lo. Hebrai mipa a nihna kha thihpui tur a ni. Sual man thihna hi ka puitlin hnua ba ka ni lo. Kum nga ka nih tana ba ka ni lo a, ka nu pumah sual man thihna ka ba daih tawh. Khawlohna din sual a pai ka nih avangin. Pathian ropui rawh se. Ngai teh khawlohna dinin ka awm a, ka nun sualin min pai tih tuma thlan loh nihna nghet a ni. Hnam kan nei theuh, kan thlan loh hnam vek zan thlengin kan pu a ni. Ka lo pian avangin hual ngo ka ni lo, ka nu pumah ka hual ngo daih tawh. Hual ngo turin ka piang lo, hual ngo sain ka piang. Ni tawp mai ni. Duh avanga ni kan ni lo ang chiah khan duh lo avanga reh chi a ni tawh lo. Hual ngo reh nan bawng talh ila hual ngo bawng talh min ti tho tho. Awmzia nei. Chutiang chu kan chanchin a ni. Mahse Mosia a lo pian chiah khan a chanchin hre chiangtu an buai ta phat a, Lal thinur pawh an hlau lo a ti a ni. Ka van duh e aw, engah nge Lal thinur pawh an hlau lo a tih kher kher kan tih chuan Lal khan mipa hep rai tawh phawt chu tihhlum tur a tia vang khan lo humtu chuan Lal a dodal tihna a ni. Sual man thihna laka min chhandamtu chuan Pathian thinurna tawrh a ngai a, Isuan a tuar chiah reng a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chuan Mosia chu luang lawngah an dah a, luiah an lentir a. Luang lawngah an dah a tih pawh hi ka duh em mai. Isua Krista chuan in awm a ni, Paula'n a tih kha. Keimahni awm theih a ni lo a, in awm a ni min ti a ni zawk. Pathianin ama thil tia lawm le, kan thil tiang a puh a puh le. Chuan luang lawngah an dah a, a len luap luap a, Miriamin a veng a, Faro fanu leh a thiante an va inbual kher kher a, eng a tinge hetia awm ngawt an tia a chhir an hawn nak a lai chuan naute hmel tha tak a lo awm a. Faro fanu hian ka pa an chhe dawng a ni tih a hai miah lo, mahse ka la ang a, ka fapa tan ka siam dawn a ni a tih tawngkam kha Mosia dil loh a chan khawngaihna a ni. Khawngaihna hian dil a tel lo chan a ni. Pathian ropui rawh se tih hriam che. Hetiang em em hre thei lo khawpa min bum hi chu kei chu na ka ti tlat. Kan thlan ve ngai te kan ti. Sawi tawp mai ang, Isua chu thlang mah la sua lo i duh ru. Isua ka thlanna hian a tul phawt chuan mi nu pawh a duh zel, an hmel a zirin. I hrethiam mai em? Chu chu Isua duh loh zawng a ni leh si tih hria em? Isua ka thlan nan hian mi center awm ngai khawpa zu mi duh tir chu. Hre mai rawh. Hei hi ni Pathian thu dik tak chu. Kan thlan ve ngai ni lo, kan thlang daih tawh a. Kan thlan loh sualin min sal a ni zawk e. Pathian ropui rawh se. Pathian thu a ni. Tah chuan in lamah va dah ro ngun a tia in lam an pawm nel nel a, Hebrai mipa tawp pawh chu thi tur a ni titu Faro in lo chu dah ngaihna awm lo a, an va dah a. Faro lah chuan Hebrai mipa a lo dawr lo khan a fanu a fapa in a lo dawr a, duatna men lo in a lo duat ta a ni. A pianpui hnam chuan lo dawr se reh hlum nghal tur a ni. Pek chawp hnamin a lo dawr a, a nung a ni zawk e. Ka pianpui mizia chuan vanah chatuanin ka lut dawn lo. Min pek chawp tho leh nun hian ka lut dawn a ni chauh zawk. Pathian ropui rawh se. Hem hem mai a, kan chiang em? Kan tih ve ngai i ti hman lo. I tih pawh an nghak lo. Kan tih ve ngai i ti awm rih ngawt te chu. Farisai te kha an tih lo a rul teuh a ti hleinem, an ti chungin lawm rul teuh a ti. Kan thian pan a sawi a, khaw pakhatah ka sawi fiah ti lutuk a, u ro, ka chianna em em chu bawngsare buh chiar hi ka duh lutuk khan mi hnenah engtik lai pawn ka ei peih, khawiah pawh hmui la ka ei peih ka tih rawk mai a. Damdawiinah ka thianpa dam lo ka va kan a, bawngsarep a lo luak teuh mai ti buh chiar hi. Ai ai ai, a ti ti thlan chi a ni lo hrim. I fiah em? Bawngsare buhcher kha a duh lo thut a ni lo, a lo chhuahna a hria. Sawma pakhat te Isuan a duh lo thut a ni lo, a lo chhuahna a hria. I fiah em? Thawhlawm te duh lo thut a ni lo, a lo chhuahna a hria. Khawmpui urhsunah pawh ka lawm lo a ti, inkhawmpui hrim hrim hian hnawl a ni lo, a kal te nun a hria. Pathian fakin awm rawh se. Heti khawpa chianga sawi ngai te lungchhiat thlak hi tiang kan ramah hian. Bawngsare buh cher chu engtik lai pawn ka duh tih na chu u ro a inchhir awm lutuk ka thianpa luak kha min ei tir ang tia hlauhawm khawp. Pathian thu a ni. Tah chuan duat em em in enkawl a, tun thlenga Pathian khuaina kan chana min duatna hi Adama in min duat lo, Krista nunin min duat a ni zawk. Keimahni lam kan danglam a ni lo a, Pathianin Isua in midangah min siam. Tih Pathian thu a ni mai. Amah chu ka sawi lo ang, ka mi hriat chian a nia. Peter pakhat, a tute nin hlei lutukin tarmit dur an va bun tir a chhun ni sat laiin an puan zar a seng chiam mai. Puan zar ni sat lai a seng chiam a, engati nge ka pi seng chiam ang te hei khua a dur hi khua a thim dawn tawh hle tia. A tarmit an va laksak a, a pho leh a. A thil hmuh leh a hmutu inkarah khan tarmit dur a awm tawh. Kei leh Pathian inkarah khan Krista tho leh nun a awm tawh. Pathian fakin awm rawh se. Pathian thu a ni. Chuan Mosia chu Farawn a duat ta em em a, kan sawi lawh lawng a, Egypt ram finzia chu kan hre vek a. Tlema school kal tawh chuan kan zir vek kha. Pyramid an sak dan te tun thleng khawvel hre thei miah lo a ni. Mi ruang an dah tawih loh dan te an la hre thei miah lo khawvel. Heti khawpa changkang hian Egypt ho finna kha an hre thei tlat lo. Mak tak a ni. Chutiang finna zawng zawng chu Mosian a zir chhuak vek a, indo pawh a zir a ti a ni. Mahse, a nun a awm tlat avang khan Hebrai mi a ni a inhre tlat a. Thlarau Thianghlim hruaite kan nih avangin kan nih mekna kan hria a, kan nih tawh lohna keimahni a awm si pawh kan hria. Pathian fakin awm rawh se. Kan nih tawh lohna keimahni a awm pawh kan hria. Tiah tiah mai chungte chu a fiah i ti em? Keimah hian keimah lo ka nih tawh lohna hi awm tlat a ni. Hremhmun kal tlak ka kawl a, ka kawl avangin hremhmun ka kal dawn chuang lo. Tih Pathian thu a ni mai. Thlahlim hi neih loh lai ka nei lo. Engtik lai pawn thlahlim ka nei eng a kal chuan a fiah lutuk. Mahse chawi min sawmin ka thlahlim nen kan lo kal dawn nia ka ti ngai lo hrim hrim. Ka telna ah chuan a tel ziah mahse keimah ka chhiar lo Pathian zarah. Chu Pathian thu a ni. Nangmah nangmah takha Lalpan Krista thihna avangin nangmah a chhiar tawh lo. Pathian khawngaihna a ni. Tah chuan Hebrai mi a nih a hriat tlat avang khan a va leng chhuak khan Aigupta mina Hebrai mi a rethei lai a hmu a, a lainat lutuk khan a chhan a, a mite chhan avangin tual a that tawp mai a, tiau ah phum vat a. A naktuk zingah va leng leh kha a mite leh a mite an lo inhau ta a, engtizia nge i inhauh mai, unau in ni inhren ang e a ti a va ṭhelh a, a sual zawk a pui khan Tunge kan hotu ah siam che? Kan chung rorel tung ah siam che? Nimin a ai kup ta mi thang khan min thah ve i tum e lo a lo ti a. Ehe! Ka tual than hria ni maw tih a hria a. Ka duh em em chu Midian ramah a tlan bo a. Lal in ropuia mi kha khutah mi bawng veng, bawng te kan tih chu, mi beram vengah a tla thla a. Beram veng a ni a, beram puar leh puar loh vel buaipuitu a ni a, a rilru a sang vak thei tawh lo. Mahse ka duh em em chu Lal ina hriat loh Lalpa aw hre dawn ta. Pathian ropui rawh se. Tho leh Isua chuan Lalpan Pathian fa min siam a, van in ropui hi ka ta tiin zak miah loin kan au thei a. Mahse Pathian mi hman ni tur chuan e rinchhan ngah lutuk Lalpan a hmang thei lo. Chhuan tur ngah lutuk a hmang thei lo, khuta mi Lalpan a hmang thin. Hei ka duh tak tak a ni kei chuan, ka duh tak tak a ni. Pathian chauh kan chhuan loh chhan hi zu leh sa chu pawh a ni lo. Kan chak ve te, kan hrisel ve te, kan fing lutuk te hi Pathian chauh chhuang loah min siam ve fo a nia. Mak tak a ni. Berama veng kurh kurh ah hnimbuk a rawn kang a alh ral si lo kha a va en du du a, aw a lo chhuak a Mosi Mosi, i dinna hmun kha lei thianghlim a ni pheikhawk phelh rawh a ti a. Lei thianghlim a ding turin a inphelh thianghlim a ni lo a, a lo din tawhna thianghlim zawk khan phelh tur a kawh hmuh. Krista mi thianghlim in min pawm tawh avangin kan tenawmna lai Lalpan min hrilh siah siah zawk a nih hi. Pathian fakin awm rawh se. Krista fela min pawm tawh avangin kan fel lo lai min hrilh siah siah mai a nih hi. Tiah tiah mai a. Inphelh thianghlim kan awm lo a, Krista kan thianghlim nana puan tlat tawh avang khan kan thianghlim lohna lai khan hnawk min tihsak thin. Tih teng te a dik i ti em? A pheikhawk a phelh a, Hawh teh, Aigupta rama ka mite hmang ang au thawm ka beng a lo thleng a, anmahni hruai chhuak turin ka tir ang che. Chu veleh Moses eng nge tih kha, Lalpa, ka nene lo kal hma leh lo kal hnu pawhin thusawi thiam ka ni ngai lo asin. Mi tawng ban ka ni a, mi tawng mawh ka ni a, ka thusawi an awih ngut lo vang e, a ti a. Lalpan, Mosi, hmu thei te mit te, hmu thei lo te mit te, tawng thei te lei te, tawng thei lo te lei te hi tu siam a ni nge? Keimah tih vek a ni lo ami? a tih na a ni. Mosia lei leh ka kha Lalpan tirh tlak a cheibawl ta loin, cheibawl ngai lo a tha a rawn a a pe ang khan. Pathian enna hma kan din ve leh kan tlaw zia leh kan nep zia chiang a, kan nepna laiah min ti ropui ta loin kan ropui nan Isua min thlan sak e. Pathian fakin awm rawh se. Pathian thu a ni chat chat mai. A ril i ti em? Tah chuan an unauin Faro nen an kal ta a, Faro thinlung Lalpan a ti khauh leh si. Pathian hnathawh i mak i ti em? Lalpa Pathianin Faro hnenah a tir a, an tirhna Faro thinlung a tih khauh sak leh a, a mitira te an hlawhchhan hi a lo phal khawp mai a, an zah vawng vawng hi a lo phal khawp mai. Kan ti ve thei kan tih mai loh nan Pathian fakin awm rawh se. I Pathian thu a ni. Zirlai ropui lutuk Mosia hlan ta a, Mosia mi chak tak mai tawngkam thiam ve tak mai a kha a tlawm dawn ta. Faro thinlung a khauh tlat mai a, khatia thu an sawi apiang khan Farawn mipui lama tuan a, i fiah mai em? Mipui lama tuan tlat zel. Mipui lama tuan tlat avang khan mipuiin Mose an hua a, Farawn Mose ho bawk a huat rawn a ni ta a, huat rawn a nih chiah khan Lalpa lo chu en tur a nei leh lo va. Nun kan nei nu chuan kan ti ve thei tawh tih hi tawngkam zahthlak tak a lo ni e. An ti tak tak ve lo aniang. Ti ve tak tak se Lalpan an hlawhchham a phal hunah an zak ve ang. Kan ti ve thei lo tih hre khawp hi chuan e tih ve zet a ngai tih pawh hriat tur a ni. Ti tak tak duh mang si lo kan ti ve thei tih hi ka huat zawng tak a ni. Hei hlawhchham tur chuan tih phawt a ngai. Pa pakhat i va that chhe ven tia thaw a thaw awm hawt lo a ti. That chhia tih nak lai thaw a thaw awm hawt lo a. Ka ngaihtuah thin a, an beidawng lutuk. Mosia a tawngtai leh Lalpa, Faro nena min tir a chin Farawn i mite tha lo takin a sawi sa a, nang lah chuan i mite la chhan chhuak hauh si lo. I la chhan chhuak hauh si lo a tih tawngkam kha i hrethiam tiraw? Keia thil tih chu a nget telh telh a va tan tirna hi ka phak tawk a ni. Nangmah meuh i chen loh chuan an chhuak dawn lo a tih na a ni. Pathian fakin awm rawh se. A rawng chu kan bawl ang a, Pathian meuh a chet loh chuan tumah an chhuak chuang dawn lo. Hi Pathian thu a ni tawp tawp mai a ni. Kei ka ti tak tak asin, ka hrilh pian thar theih ni se piang thar lo an awm ka phal hlei nen. Chhim lamah kan kem a, ramhuai zawl nula lo tel a hmel tha zet mai hi, nu lian deuh mai. A zan lina velah a buai a, mi rawn kai tho a, min lo kai tho lawk ngam lo kha lo nia, ka hah thin avang khan. A u ro hawn tir mai rawh khu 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 an ti a, a buai nuaih mai hi lo nia. Thu tha rawh ka ti a, ka thut tir a, eng nge ti a awm ka ti a, ani en pawh mi en duh tawh lo. Nalh lo deuh deuh hian a meng a, aaa mihring mihring atang chuan nel awm loh tak a ni, a lan dan kha. Hawn tir mai rawh i a thih vaih chuan lung nei tang dawn nia, min tin ka tawngtai pui tur te khan. Ngah nge thih ang hei a dam dawn alawm ka ti a, thu tha rawh ka ti a, ka thut tir a, kan tawngtai a leh kan ai mai kha dam ta lo. Tawngtai haw lo khan kha kha ni mai, kha kha ni mai ti. A hrehawm zia chu nuam lo tak a ni. I a thih vai chu i tang ngei ngei ang ti. Thi ta se tan chu ka tang mai thei an do em ei thu tak kha. A lo in zep a, a lo ning tawh, a lo zak lutuk kha lo niin a rawn kem rawih kha lo nia. Han tawngtai leh a, Amen kan ti dam leh ta lo e. Kha kha ni mai. A han hriat tawk teh teh a. A tui awm lo khawp mai a. Enteh, Lal Isua thusawi ka duh em chu, rinna an tam mu fang khat ang tiat i neih chuan tlang hnenah insawn rawh a tiang a insawn ang a tih kha. Tlang tak tak hma va din phen phawn a, insawn rawh tih lam a ni lo. Rinna nung neitute hmaah chuan beidawnna tlang Lalpan a chhawp chhuak thin. Hlawhchhamna tlang a chhawp chhuak thin. Mahse tlang nge kiang dawn Pathian thu a ni tawp mai ni. Pathian fakin awm rawh se. Kan tawngtai leh ang ka ti a, kan tawngtai leh a. Kan Amen kim hma khan Hallelujah ka dam a ti a. A van lawm tak a tlan chhuak purh mai ni. A au lawp lawp mai kawng laiah. Ka lawm tuk Lalpa ka lawm tuk a ti a. Mahse kan camp kan la zo lo a, ko thla rawh u. Naktuk kan la zir dawn a, in mut a chhuak ang a buaithlak. Thil pawimawh tak tak kan la zir dawn ka ti a, ka ko thlak tir a, ka mut luh tir a. Aizawl kan lo haw phei, biakinn pakhatah crusade kan nei, kan ban vel e hmun danga thusawi leh nghal tur ka nia vang khan min lo chang thap a ni bike khan. Kan banga kan tlan ta a, ka thusawi lehna tur hmun lamah chuan kawng lakah midangin min lo dang. Khawngaih takin rawn chhuk lawk rawh, kan nau ramhuaiin a man tlat an ti. Fur tawkin kan chhuk thla. Thu rawh, ka ti a, thut te khan tawngtai thin a ngai reng mai a. Chhim lama kan tawngtai dan te khan kan ti vel thin. A ngai reng. Ka zah dan ka sawi lawk lo lawng e. A tawp a tawpah chuan kan kal mai ange ka ti a. A pa in in kal mai aniang chu ti a ni. Ai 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 a va han zah thlak e aw. Ai zah thlai avang lutuk. In kal mai aniang chu. Kan chhuak nal nal. A sawi tawp tawp mai nih chu. A hnawh chhuah tumtu kan chhuak a nih chu. Min sawi sa lo kan van nei khawp. Ka duh em em chu ka tih theih ni se chhim lama nula ramhuai pai a dam ang khan a dam dawn lutuk. Ka tawngtai ngai chiah pawn ka tai chu zat a chham tih hruai dawt vek a ni. Chham dik a ni lo chham nun a ngai. Pathian fakin awm rawh se. Pathian thu chuan nunga tih a ni tlat a ni. Vawi sang khat pawh chham rawh. Pathian rem a tih loh chuan dawt vek tih ka sawi ngam lutuk. Do tur do ve thiam tur chuan hlawhchham na tlang pawh kan rah ve ngai. Zah vawng vawng na tlang pawh rah ve ngai. Moses zak lutukin Lalpa a au a, nang lah chuan i mite na chhan chhuak hauh si lo a tih ve leh che ngam tawh lo Mosia aw Lalpan a ngaithla a, Mosi, tunah chuan Faro pan tawh suh u, pungkhawm mipui pan tawh ang che u, ka van duh e aw. Mitinin beram pa hmel lem lo sawisel bo lo tak theuh rawh se. An la anga a thisen in lak a chu an awmna in tur kawngka biang chung lamah leh a pang pahnih a tat ulang. A sa chu rawh in in ei anga hnim hnah kha nen ei ang che u. Pheikhawk bunin puan vengin in ei tur a ni. Zan laiah khua ka rawn fang anga. Chu thisen chu ka hmuh chuan ka kal hlen ang. Nangni leh in awmna in chhinchhiahna a ni ang. A taktute in a chhinchhiah dawn lo, an tah thisen in a chhinchhiah. Tak takah chuan Pathian khi zanah a buai hleinem, thimah a buai hleinem. A chhunga awm a mite kha hlimpui tlak nun an nei bik lo tih Lalpan a hria. Pathian fakin awm rawh se. Thisen chu ka hmuh chuan ka kal hlen zel ang a ti a ni zawk. A taktute ka hmuh chuan a ti lo, thisen chu ka hmuh chuan a ti a ni. Heti em em a kan bo te a nai ti ve em? Keimahni zawk min en tur a ngai tlat mai kan awm tlat kan tang tum. Thisen chu ka hmuh chuan ka kal hlen zel ang. Aigupta ram ro hi ka rel ang a, an Pathian te lamin an ro ka rel dawn a ti tawp mai a ni. Ka hmuh loh dahin apiangah ka lut ang a, an fatir len ran piang hmasa ber ka ti hlum vek ang. Tat ten him nan an hmang chauh lo, tat lo ten thih nan an seng. Isua thisen hi van kai nan kan hmang chauh a ni lo, engah mah ngai lo ten meidil pan nan an hmang dawn. I fiam. An nung changin meidil an pan dawn lo, thisen ngaihnep nan an pan dawn. Tat ten him nan an hmang chauh a ni lo, tat lo ten ṭah nan an hmang dawn tlat. Pathian ropui rawh se. Heti khawp hian a chiang a ni. Ka hmuh chuan ka kal hlen zel ang. Kal hlen kut lo chhuah na a ni. A chhungah tual that a awm em? A buai ve lo. Uire a awm em? A buai lo. Zu awl ve a awm em? A buai lo. Rukru a awm em? A buai lo. An talh berah kha sawisel bo a thlang zawk e. Ka van duh e aw. An talh berah kha sawisel bo a thlang Lalpan a thlan sak ngawt mai. A en tur a uluk a, a taktute chu tual that pawh nise him dawn. Kohhran upa pawh nise a upa a himpui dawn lo, a sitor a himpui dawn lo, thisen a himpui dawn. Pathian ropui rawh se. Pathian thu dik tak a ni. Zan lai a lo ni a, an tap chuah chuah mai a, Aigupta ram chu ṭah nan a fang ta a, engvang nge? Tat lo ten an lo thihpui ta tlat mai. Chu tap thawm chuan Aigupta ram a fan ta a, an tap chuah chuah Faro nen a tlan rawh u, kan tuar lo chhuah tir rawh se Hebrai ho hi an va ti a, an va tir a Faro in pawh chu thihna an lo fan ve chiah ta a, Faro thinlung khauh zawng zawng kha Israel te Pathian chakzia ti chiangtu lek a lo ni zawk ta. Pathian thu a ni. Tunah hian engah mah ngai lo awm mah se Lalpan thisen a ro a rel ni meuh chuan an hre chiang dawn khawp mai le. Hi Pathian thu a ni mai. Min chhuahsan thuai thuai rawh se tia Faro pawh chu a tlawm ta a. Tah chuan Hebrai ho chu hlim takin an chhuak a. Varapa Hall-ah ka sawi a. Kan leng lo ve a ni. Mi phurtu driver khan pawn atanga lo en ve a. In kan thleng kha lehkha tel mi ina min pek kha electric engah ka chhiar a. Kha mi zana hnim kha nen ei pawlh ro a tih kha Mizoramah eng hnim nge tih min lo zawt. A ni, Israel hnam bo kan ni tih an lo tam Aizawlah khuan kan hlen kun hman ve an lo la tum. Tiah tiah mai a le. Lalpa ka fak a che. Mi tam tak chuan keli nei beram tak tak leh hnim kha tak tak ei an tum. Kha mi zan khan hnim kha ei tui en lo kawngka biang ei lung a awi. Siro hi hnim kha ei ngai lo a nun hi a kha tawk a ni. Kan nun hi kha a nia tawp mai a, i sawi lo lo teng. Thenawm ten motor an lei a ka panga sa tih hi kan then hman. Chiah tih a an thenawm ten motor thar an lei a panga sa ve ringawt. Kan nun kha zia hrethiam em? Kan ni ve deuh lo maw? Ka chuan a van lawm awm e kan tia hnu hnu chuan ai ai ai. Kan lei hual an lei pawh lo a na ve ringawt. Kan ṭhet pai puang alawm. Kan khuaah chuan mi tari lar ber ka nia, ka hlawh tam ber a ti, thingtlang khua ka nia a ti. Chu chu tuk khat ka tho chu thih dar ro ni ber ber a, tu tak nia maw tia ka va ngaithla chiang chu a ni, ka thianpa nu a lo thi a. Ehe a fel dawn lo ka ti a, kuang siamna tur mi tari thawmhnaw nen ka inthun vel a, in salai kan nia ka insakna hmanrua ka dah tha a, kuang siamna chin ka thlak thleng a, ka va pui a, nilengin a kuang ka siam pui a ti. Thlanah ka vui liam pui dap a, a na kum lawkah ka pa thi ve thut mai a. Thingpui lum vel a tul avang khan leh thil sawi vel a tul avangin thingpui lum ho kiangah kawng sirah ka lo awm a ti. Ka thianpa chu feh ta mai a ti alawm. Heu, thian ai feh mai dawn a mi? Ehe, min ngaidam rawh, ka feh ngai tlat, ka feh ngai tlat. Umm, kal rawh, i pa la thi ve dawn lo. Ti char. Ka ti tak na ti tlat a ni. I hrethiam em? Kan tha dial dial tur a ni tih te hi a hrechiang tan chuan a zahthlak a ni. Kal rawh, i pa la thi ve dawn lo. Kan sawi rawh law nih chu. Hlimna kha tak tak ei kan ngai lo, kan nun hi a kha tawk a ni. Dik tak chuan min tluk loh ai chuan kan tluk loh te hian rin aiin rilrual tina hma tih pawh hi kan zep ngam em ni? Tlat mai a ni. Mahse hlimna kha an ei a, a kha eitute en ta lo khan kawngka bianga beram no hmel hem lo thisenah pa lung a awi a, him takin an chhuak thliah thliah mai a ni. Lawm takin an chhuak a, kan sawi lawh lawng e. An zinga mi tha ber pawn thisen a himpui a, mi tenawm ber pawn thisen a himpui a. Pathian fakin awm rawh se. Kan lei dana kan nungchang a inchen lo theuh. Mahse pa lam kan himpui chu Isua thisen chauh. Hi Pathian thu ni tawp mai ni. Chumi hrechiang apiangin Pathian fak loh hi har kan ti a nih hi. Mak tak a ni, an chhuak thliah thliah mai a. Lawm em em an kalnak a laiin tuipui sen a lo dang ruah mai a. Tuipui sen a lo dang tih an hriat velah lung an chhar a, Mosi, Aigupta ramah khan inphumna khawp thlan kan neih loh vang em ni? He thlalera thi tlaw tura min hruai, an ti a. Mosi a mang lutukin Lalpa a va ti a, Lalpan, Engai tuna hunah min auh, i kutah khan enge awm tiang? Tuipui chungah khai rawh le. Tuipui chu an khai a, a inthen phawk mai. Tun lawka an mang anna kha an chawh nan a lo ni satliah lo. Hebrai ho te Pathian hi eng ang khawpa Pathian ropui nge an neih tih Lalpan hriat tir a tum a ni. Pathian ropui zia kan hriat hmain kan mang a ang chawk tih hria em? Kan mang anna hmunah zel a ropui zia chiang bik. Pathian ropui rawh se. Pathian thu ni chat chat mai ni. Lei char an kal thliah thliah mai a. Faro thinlung khauh thar leh khan a sipai te rawn tir leh si. A rawn tir leh a. Hebrai ho kai kaina ah chiah khan an rawn lut ve a. A rawn lut kim ta maw tih ve leh tui an fin leh rup mai a. An ni chu an thi zo ta. A kaina hmanrua an nei tha zawk a, a thi zawk an tang tlat. Kan sawi lo lo ang e. Piangthar te tih anga piang tih van thlenna a ni chuang lo. Piangthar te aiin thawhlawm an pe hnem thei mai thei, an hna tlang peih mai thei, piangthar te tih danin Pathian an fak ve mai thei. Mahse tih dan inang hi kaina a ni lo, mahni theuha nun neih a ngai. Pathian ropui rawh se. Tuipui sen kha a lo pawng chah lo, thisen zara chhuak te tan chauh a lo chat. Hi Pathian thu a ni tawp. Ṭiah ṭiah mai kan van nei tiang. Keini aia fel fel hi mei dil an la lam zek zek mai thei ni. Ṭiah ṭiah mai na tuipui sen khan a lem fai dap mai. Tuipui sen dala miriam miriamin khuang te la an lam mep mep mai an kual a. Mahse a mak lutuk lam hi a tlangpuiin kan kual a maw a thui a kal theih miah lo te ni kual hian. Chi ngai a. Tuna kual ila kan kal thui miah lo ang. Kan lam rei leh kan kual rei dawn a ni mai. Hlim leh lawm leh lam i pian tharna a tla zep thei. In nghah nan a tlak lo ka tih nan. Lam sawi chhiat a tul lo ang chiah khan lam lo sawi chhiat pawh a tul lo. Thlalerah tak tak chuan lam leh lam lo a ni lo. Thlarau mi tak tak chu tuipui sen ral aiin ṭamna hmunah a fiah a. Tui awm lohna a fiah a, hrehawmna hmunah a fiah zawk. Pathian fakin awm rawh se. Pathian thu a ni chat mai a ni. Tikhan a tawi zawngin ka sawi tawh hrih dawn a. Hlim takin Kanaan ram an thleng a, mahse number bungkua changkua atanga i chhiar chuan Lalpan dan a pe nawn leh a. A hun chat chatah Aigupta rama in chhuah ni kha hriat reng theih nan kal hlen kut kha hun biah hmang zel ang che u. Beram pa hmel hem lo sawisel kai lo in tal ang a, a thisen chu in awmna kawngka biangah in ta tang. Kut ve duh lo kut thei si an awm chuan tui thlar ang chu ti hmiah mai ni. Ṭiah ṭiah mai na. Ama erawh chu a ruh ti tliak lo in tal ang chu ti tlat. Deuteronomy bung 24 chang 22 en leh chuan in zingah mi in thihna khawpa thil a tihsual a thing ler an khaiin nilengin thing lerah dah suh u. In rama tihbawlhhlawh loh nan thing lera khai chu Pathian an chhe dawng an nih avang khan a ni lal an la thlau la phum ang che u lo ti bawk. Tah chuan hun a lo kal a lo kal a. Isua an man dawn zan kha Johana bung 18 chang 38 i en chuan kalhlen kut dawn zan chiah a lo ni leh a ni tlat mai na. Isua'n mana Pilata'n a chhuah chhal a chhuah chhal a, a sual ka hmu lo he mi hi, ka vel anga ka chhuah mai nge a ti a mipui hnenah. Chhuah lo ang, chhuah lo ang, kha mi kha chhuah suh. Kha mi kha i chhuah chuan a Kaisara thian in ni lo vang an ti hmak mai a. In beram chu hmelhem lo sawisel bo ni tur a ni tih kha Lal Isua sualna an zawng an zawng an hlawhchham hi a lo dik chiah zel e. Pathian fakin awm rawh se. An hmu tlat lo Isua kha, a sualna an hmu tlat lo. Mahse hmelhem lo mahse talh a ni tlat beram kha chu. Tah chuan Pilata mang ang em em mai a, engati nge a sualna ka hmu si lo a, engah nge ka khen ve ang a ti a, kha mi kha chu kheng bet rawh, Kraws ah kheng bet rawh. Kraws ah kheng bet rawh, Kraws ah kheng bet rawh. A thisen maw chu keimahni leh kan thlah ten phur ang, kan phur mai ang, an ti a. Kan zinga lehkha chhiar deuh chuan in hriat ka ring. Hitler an Juda deuh ho duh tawk a suat kha. Mithiamin an chhut an chhut a, an lo in tawng awk tawh a ni, an thlahtu ten ti tlat a ni. Juda kha nuaih tel a suat kha in la hria em, Hitler a khan. An tawng awk tlat, Pathian hmaah khian an tawng awk tlat a ni. Pawi tak a ni. Tah chuan Lal Isua chu thah tum khan a thah thei si lo a, an kheng bet lo thei ta lo a. Amaherawh chu thing lera khen beh hi an lo thi mai thin lo a ti Bible in. Tichuan, nilenga khai awih lo a nih avang khan kan sawi dawt dawt ang a fiah awl theih nan. Thih dan dang dang a awm thuthlung hluiah khan Uire chu dai pawn a hruai chhuan lung a vawm hlum tur an ni. Mahse Pathian an chhe dawng chi re re chu thing lera khai tur an ni tlat. Deuteronomy bung 24 chang 22 atanga en chuan thing lera khai chu Pathian an chhe dawng an nih avangin in ram a tihbawl hlawh loh nan a ni la lan la thlau la phum ro ti tlat sia. Isua thih ni kha chawlh ni tur ni ropui tur a ni tawh si a, kan hlen kut ni tur a ni tawh tlat avang khan an ruhte tih tliah lak thlak a phum an va dil a, Pilatan aw leh a lo ti a. Rom sipai pakhat a va kal a, tawn tir a mi a ruh a va ti tliak a. Sipai pakhat a rawn kal ve leh a, Isua lehlama mi a ruh a ti tliak ve leh a. A laiah Isua zawn an lo thleng a, a lo thi tawh reng ti an hria a, a ruh pakhat mah an ti tliak lo. Pathian fakin awm rawh se. Pathian lehkha thu a ruh tih tliah a ni lo ang tih thu kha lo thlen theih nan chung thil chu lo awm a nia ti ngat a ni. Zawn a bung 19 khan en lo. A ruh pakhat man ti tliak tur a ni lo tih thu kha a lo thlen theih nan chung thil chu lo awm a ni. Isua kha lo pawng thih hmat lo. Kan kal hlen kutna beram a nih zia Lalpan a puang a ni zawk e. Pathian mak thu mak zia kha thiam tawh em? Vawi khat chu Israel hnam bo kan ni tih Ephraim kohhran ho hian chawiah min sawm a kal hlen kut ni a. An mak pa duh taka kha mi zui ve tlat sia. A nun an thlak thleng hneh vel tuk an lawm ve ni. Eh, Pu Ro, kal hlen kut chaw rawn ei ve rawh u. Naktuk tlai chu. Tak takah chuan Zentel te pawhin i pute dawhkan chawnawi chu an chhar ve tho alawm, a rawn ti kher kher a ni. Ehe, min van ti Zentel em em. Pute dawhkan chawnawi han tih te chu. Ka rilru khan a ve deuh a, enge in tala ka tia bawng a rawn ti thliak em. Eh, ti bawng chal meuh tal ruh tliak lo te chu ti eh, kal hlen kut nasa ni loh chu. Sign ei chak in tak mai mai chu. Zu ei ro ka ti. In kal hlen kut na tur chu a ruh ti tliak suat ti tlat Isua eh Paul khan. Bible pawn a phal lo. Number bung kua chang kua tang khan en rawh. In kal hlen kut na tur chu a ruh pakhat mah tih tliah ni lo ang. Zawna bung 19 a lo thleng chat. Lehlama min ti tliak a, lehlama min ti tliak leh a, a lai Isua zawn an lo thleng a, a lo thi tawh reng tih an hria a, a ruh pakhat mah an ti tliak lo. Pathian lehkha thu, a ruh tih tliah a ni lo ang tih ziak kha lo thlen theih nan chung thil chu lo awm a ni. Pathian fakin awm rawh se. Isua i kan kal hlen kutna beram no a lo ni tih kha. Chu chu Paula'n Korinth mite hnenah, I kut ang u, kan kal hlen kutna tur pawh an talh tawh si a, Krista ngei chu. I kut ang u, talh ve ang u a ti lo, i kut ang u, kan kal hlen kutna tur pawh an talh tawh si a. Hmana an khen be Isua kha thuthlung hluia beram khan a lo hlim thla a ni min ti a ni. Him nana kan nungchang a ni lo, thisen a tawk e. Pathian ropui rawh se. Chuvangin i kut ang u kan kal hlen kutna tur pawh an talh tawh si a, Krista ngei chu tih hi kan tan chuan kal hlen kut ni a ni ta reng mai. Naktukah pawh tu emaw chuan thisen zarah ka lo him reng mai tih a hriat chuan a tan kal hlen kut ni a ni leh mai. Ni bik a awm thei tawh lo, chatuan atan thisen a luang tawh ta a. Chu thisen zarah chuan kan zalen ta. Chuvangin Paula'n i kut ang u, kan kal hlen kutna tur pawh an talh tawh si a, Krista ngei chu. Engah nge Krista si talh tih tawngkam a hman kan tih chuan Tlungluia beram an talh khan Isua lo hlimthla ta. Annin a hlimthla an chang a, keinin a tak Isua in kan chang ta tih Pathian thu a ni. Lalpan a tharin kan za tan hmangin sawmsak theuh rawh se.